ole vai ni ka video lo en tu zong zong te ni zawa in chi bei ka buk sewa ti chuan win ni hian ru thi chung changa mi tam takina pathian thu engemaw zonga han kai leka ani lo zong dewa han lak mei te tun la ya kan sam ta le meya chumi ni wang chuan ru thi chung changa hian video toy te han react du kan ya chu chu amasa in lo en ho talukila ruthi po bo azala wa va fea bu seng na zana riak ve nga la zana ruthi chuan bo za mula ya va zena ava hurreu ve tiem azen lo ten i suwa piang nang ruthi khan bo za mula ya va zena boza chuan a lo mut puya mi pa ne ti tur lo ti ni mai zia kalam le tuna video kan en zo tak sia khanin kan pu zo om tak luang te an ru thi le boza te chung changa ti khanan ron sei deu pia pia pa thi le boza te chung chang bi ka khanin tiang hian han soi ta ila boza lo wa fe khanin zana riak ve nga la ruthin zana va bana boza na ti tur lo ti ni mei ti ngal pop pop kha bible soidana ni rengem le ti la hi kan enat poi mo in ka ria peding ani lo chon la li su ron pian dan kha athiang hlim lo anga angai thei do na wangin pathian thu hi du dan kong sanga han kai pen mei te hi ol sam em em a chumi ni wang chuan bible be sat pathian thu te po hi kan soi thina tha in ka ria a chumi ni wang chuan zanina tun video a po hian pathian thu bible be a han soi kan ram kan du a in huat wang ani lem lova video lo en tu te pon min lo riat sak ulang en te hi mi te pathian thu dik bible mil an lo riat theina turata na an siam mei ani ti lai te po khami lo riat sak selanga tha in ka ria a ti chuan in ruthi le boaza chung chang bi ka hian ruthi le khabu bung hi na kan en chuan in ti hian kan hmu a atir lampang kha chu sei ta vek lovila drama tla ka wanga an va pem na te chu mei ba ka a fa te panian thi dan zong zong na omi fa ten thi dan te na omi pasalan thi dan te khang zong zong kha kan sei seng vek lovang amai ro chu ruthi le boaza chung chang bi ka khan ti hian han soi ta ila ruthi chu boaza lawa chuanin a fe ti bung hi na hian kan hmu a bung hi na kan hmu da na phei chuanin atir lampang a ron ke hun na chuanin boaza te lam hnai ani thu an lam hnai ani thu chiang takin kan hmu a chu tir lampang a hian an mani pon lo in re po chi lo amai ro chu an huwa hian boaza an lo bu tro lo zong ve hi a hmu hian a chia lo te hne na so tu nge ni tia zo hian chia lo te nan lo chan na naomi fapa a nupui ani thu te an lo hrila tiang chuan boaza pon a lo du saka an lova lo chuan fe lova midang lova fe mi lo turin thu te an cha lom loma ti chuan chunga du sakna zong zong te chu ru thi na anu naomi hne na va hril ta a naomin alo riat chia chuanin boaza chu kan lam hnai ani sin boaza chu kan lam hnai ni lom chu tiang kha tiang chu nia ti na lo hrila chu tiangan anin hriat po hnuwa chuanin kharama khan mei thaya anom reng kha tha ti chia lo te poni mei thei bung thum chang thum kan en chuanin boaza hne na vakal tur a hril na thu kan hmu a boaza zan mutna chin chi a chumi hmuna vakal tur chuanan hrila aria chil ti ang zong kha chu ani chia lo mei thei ni ti chuanin anuina hrila wangin chu hmuna chuan avakal ve ta zawk ani ti lai kha lo hreta ila bungthum changthum kan en chuanin chuti chuan in bual la in thi la in cheina puan sin la hruya chuan zukal ro
amai ro chu chote a ya a in zo ma lo chuan a hne na in hriat tir ho suang che tin heti hian anga amut nuwa chuan amut na chu chin chia la tin lut la ake hlim la muro tin ani chuan iti tur chu alo hrilang che atiani ake hlim la ti hi kan pu khan puan va keu la tiang zong in lo chiar te poni mai thei chiang chia lo le khalai kha chu ake hlim la ti hi a puan va keu la tiang zonga chiar te po kha om ve thei ania chiar sual pal te hi chu om ve thei ania amai ro chu ani kherang em ti chu kan phe chuang lova ake hlim la ti om zia hi mi pa em mai chiam mo sarua ka om an ser thu khu taka an soina nia chu thutlung lui hril fiana volume 7 reverend chu thua man asiam phek zali le panhina khan kan huwa ting chuan chu ruthi te chungchanga hian ake hlim la ti hi thukhu takin an soi ta ni ti lai kha kan soi bok ni selangin ti chuan in tong kam moi zo kan ron mang ani ti lai kha lo hreta i la thange chumi zo nuwa chuan in buaza hian ami pati tur chu lo ti rengem le ti lai te po kha kan hriata thain ka hria chu tiang ni lova buazan mi pania ati tur lo tin in mai ava hur ve ti ngai lo ti lampang kha bible soi dan ani lo chu ruthi bungthum hian kan mule boka bungthum chang som le pathum na hian ti hian kan mu a zanin chom phot la naktok zinga chuan ichunga ani chuan alai chin ti tur ati du chuan a tha nianga alai chin pual chu ati yang miang ama ero chu lei chin ti tur chu ichunga ati du lo chuan lei chin ti tur chu lalpa anung nge ang hian keiman katinge ang zing engin mureng meiro atia atiani kamil malam pangkanen chuanin buaza hian ruthi himmala lo som na thu kan mu ni khati anga mi padang te vazui mei lova an leichin naya ron zong ram kha buaza hian alo ngai sang le meya chumi ni wang chuan buaza hian mala lo soma mala lo som na pi lama hian buaza hian an leichin lam ngai ke ma ai ngai zo kan lo ma sin chumi ne na chuan vakal phot ro chumi chuan leichin ti turang chu alo ti du ni chuan tiang miang amai ro chu alo ti du lo ni ero chuan pathian anung angin ke man kalo tiang ati ta ni chumi om zia chu ti hian han soi fia ta ila zuda ho hian an dana hian mi pa in nupuya ne ya anupui in fa mi pa rin sakman lova ami pa zo khi athi ni chuan alam hnai ten chu mei chia hne na chuanin apasala sun ta ka ai kha an o thina ni tizong khana fia mei tura te pokan ngai dawa afia lo angem ga hechia lova ti hian an soibel ta ila u naw mi panga om ta sela a upa berin nupui nei sela o paber chuan in fa nei main thi san si sela anupui chu thi san si sela fa nei man si lo chuan anaw chia khan chu anupui a vek chu anei turani ti chuan anei du lovani phei chuanin khotlang riat puina anga yani mi pati tur angati du lowawang khan ti chuan an lam hnai buaza chuan ati tur ang chu ti du viau ma se ama aya hnai zok an la oma wangin he zana hian apol lawani ti lai kha bible in min shil da nani trong por satli awanga thu hi di kanilo ti lai kha kan sui non le ram ni selangin a thange ti chuan a thu kan en zel chuan in buaza hian in an lam hnai mi hne na chuan ti hian ava sui ta a Bethlehem avakira Bethlehem an kulkong kharbula hianin ti hianan soi ho tamei ni te poina langa bible kan en chuanin buaza hianin upa som avakova chung upa som ta riat pui lai chuanin an leichin nai hne na chuanin Naomi ram tlan turin atiani
อันดามาวัดละนังอาจูอัตลันดูเงดูเหลาที่เตปอชวนสดเตลบกะอดีราชวนอัตลันดูอามาเรอชวนหัวรูทีในเตลังไงนี่ที่สวยขันอัตลันดูเลตลวะจะมีนิวังชวนบัวซาเฮียนินอันลำไงที่ตัวรังจูติเทตัดเจ้าวะจูรูทีบุงลีจางสมเลปทุมกันเนียนเฮียนที่เฮียนกันหัวจุดที่ชวนบัวซาชวนรูทีจูอัรัวยาอันนุปุยเหลานิตาที่นับโปละอาทิตย์นี้ดูหัวนู้นปัทยันทูฮีดูไล่ไล่ก็อิเล็กจีนี่เล่มลบมีบุลากันสวยโดนจิรตีร์นดิกอ่างกันสวยโดนปัทยันทูหวยตะกันสวยโดนนี่จวนอินไบเบิลเนี่ยนะอินมิลทับกันสวยทวินฮีทรายอินกรียจุดยังนี่เราว่าโปตะกันมานี่ดูดันด้านปัทยันทูฮีสวยจีนี่เล่มลบที่ไล่ค่ะกันสวยเตลรามนี่เสลังนัทรางเลย ทูกันสวยเตะลลปันกันซาตานะมัลมินสมสกโรเซอาเมน